Zaina kan thupui turah chuan rinna dik leh rinna dik lo tih a ni dawn a ni. Thil engkim maiah hian a lem leh a tak a awm a. Tunlaiin India ram kan buai em em na chhan hi enge ni le? Pawisa lem leh pawisa tak avang a ni turu maw? Duplicate kan tih hi khawvelah hian a hnawksak khawp mai. Pathian thu lo ngaithla ang. Korinthon nih bung 13 chang nga rinnaah chuan in awm emaw? Nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin ro. A spelling tihsual palh a awm thin tihna a ni hei aw. Rinnaah chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u, tiin Pathian thuin min chah a ni. Nichinah khan tantuin a rawn chhiar tawh a. Rinna lo chuan ama lawm zawng mi nih rual a ni lo, tih a ni. Rinna hi a pawimawh tak zet a, rinna lo chuan Pathian lawm zawng mi a nih theih tawh lo. Zan hmasa zan sawmah khan zan tin kan sawi lang in ka hria a. Dan thil tih te, thil tih that te, chawlhni ser that te, Sunday school kal kim te, thawhlawm thawh vang ringawtin Pathian kan ti lawm zo lo. Chuvangin, a lungawina a Fapa kan tana a rawn tirh Isua Krista kan lo rin hian a lung a awi ta thin a, a lawm ta thin a. Chu mi rinna avang chauh lo chuan chhandam pawh kan ni thei lo va, a lawm zawng mi pawh kan ni thei lo va ni. Thufing ziaktu chuanin bung 28 chang 26 ah khan mahni rilru ring maitu chu mi a a ni. An ti a. Heng Bible changte lo chhinchhiah thliah thliah lawk a duh a. Mi tam tak chuan mahni rilru hi kan ring duh chawk a, He, kei chu ka ngaihdan ni lo, ka rin dan ni lo te hi kan ti thla rawk a. Rin dan hi kan ring duh em em a ni. Chuvangin thufing bung thum chang rukah, I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh, a ti a ni. A thu kan chhiar te Pathianin kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Rinna chu enge ni le? In zir teh ang. Zainahin rinna kan hriat thiam dawn avangin ka hlim lawk em em a. He lai lo kal zawng zawng te hian rinna awmzia dik tak kan hriat chuan chhandam kan ni vek dawn a. Chu chu a pawimawhna em em chu nia Kraws thupuan chhuah hianin rinna hi enge ni? Hebrai bung sawm pakhatin min han chhang sel a. Rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiah na a ni. Chu miah chuan upa ho te khan fak an hlawh si a, a ti a. Rawmbung sawm chang sawm pasarihah chuan ti hian a lo inziak bawk a. Chuti chuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm a ti a ni. Rinna hi khawi atanga lo awm tur nge kan tih chuan hriatna atangin. Ani chu hriatna chu khawi atanga lo awm tur nge? Pathian thu atangin. Rinna hi a awm mai thei. Amaherawh chu Pathian thu hriatna atanga rinna a nih loh chuan chhandamna a tling lo. Engkim mai hi rinna vekin kan kal til a, kan sawi sual lo mai thei. Amaherawh chu, chung rinna kan tih anga te chu chhandamna thlen thei an ni ve lem lo va. Rinna chhandamna thlen thei hi pakhat chiah a awm a, Lalpa pakhat, rinna pawh pakhat a ti a, baptisma pawh pakhat. Chu rinna chu kan zir dawn a ni. Kan sawi ang khan rinna chu hriatna atangin a lo awm a, chu hriatna chu Krista thu atanga lo chawr chhuak a nih a ngai a. Chumi ni loa kan lo hriat kan lo rin ve ngawt ngawt ho hi chu van kaina a tling zo dawn lo a ni. Rinna thu ah hian Setanan a dik lo zawng a rinna. A duplicate kan tih ang chi kha a rawn theh darh ta a. Chu chu tunlai Kristian tam ber te hian Bible a Pathian ina rinna min kawh hmuh ai hian he a dik lo zawnga rinna duplicate rinna hi kan ngaina ta tlat mai a mi tam berin. Chu chu Bible ah pawh khan mi tam takin chutiang duplicate a rinna hmang chuan Pathian an lo dawr ve tawh a, mahse an che sual vek a ni chung zawng zawng chu. Chu chu lo en hmasa ta ila a dik lo zawng a rinna, rinna a ni ve tlat, mahse a dik si lo. Chu chu awm a, chu mi hmang chuan Pathian hi rin a lo awl em em mai a ni. Chu chu kan lo inhre der mai si lo a. Lungawi em emin, chhandam nih inring em emin, thih ngam thakin, martar ngam thakin chu rinnaah chuan a awm thei a. Mahse, van kaina ni hauh si lo, chhandamna thlen miah si lo rinna a ni a. Chu tak mai chu kan zuk hriat theihna turin pakhat te tein inchhui fiah teh ang. A hmasa berin rinna thi a awm a ni. Rinna a ni ve ngei a, mahse tangkaina a nei miah lo, chhandamna a thlen thei lo. Chu chu eng nge ni tih kha lo en ta ila. Jakoba bawng hnih chang 26 ah khan Thlarau tel lovin taksa chu thi a ni a, chutiang bawkin thil tih tel lova rinna chu thi a ni, a ti. Enge ni thil tih tel lova rinna tih sawifiah dawn ta ila? America ram ka kal hmasak ber tum khanin Niagara Falls an tih hi min va fanpui a. Kan naupan laiin mi sawi thawn thuin kan hre mai mai thin a. A tak ngeiin mitin ka va hmu a. Nikum lawka Canada ka zuk, rawngbawlna ka zuk neih pawh khan kan va kal leh pi luai te nen. Ka kal ka kal ta mai a Niagara Falls an tih hian khawvela tui khawhthla hmingthang a ni a. A ropui khawp mai a. Chu chuan thawnthu a nei a, tun hmain tin tunlai te pawhin an lo la ti zauh zauh a ni awm a. Min hrilh danin min hruaitu ten hrui an thlung thin a ni. Mi tam tak kha Niagara Falls rawn entu te Lo chawk hlim tur khanin an eizawnna ni bawk, entertainment atan khan chu hrui chu circus in an inzawh kai siak thin a ni, helaia hrui an thlun kaiah chuanin. Chuta an sawi ka la hriat reng mai a chu circus thiam tak mai chuanin A zawh kai mai ni loin wheelbarrow an ti ang, hei leivung paihna leilai hoin an nawr lir ang chi ke pathum nei te hi a nawr kai zak mai a, a thiam an ti em em mai a. Chu mai ni loin mihring aia rit tur quintal khat zet mai tiau lung kha an dah a. Chu hruizen lianpui, thir hrui lianpui maiah chuanin awl ai tak mai khan Niagara Falls chu an hrui thlun chu a zawh chhuak ta mai a ni. An au dur dur mai a, thiam an ti lutuk a. Chu pa chuanin ti hian a rawn sawi ta an ti. Khaile, he wheelbarrow ah hian nawr lirah hian Mihring ka nawr kai theih in ring em? tiin an zawt ta a. Ring e tiin an au rual vek a ni, an ti a ni. A nih leh in zinga mi kha tu maw kha mi pakhat kha lo kal ula, ka lo nawr kai ang chu an tih chuan tumah thu ngam an awm lo a ni. Kha tawlai lirah khan va thu se, ral lehlam a nawr kai thei chu ka ring chu an ti deuh vek a. Thu ngam pakhat mah an awm lo a, pakhat mah a nawr kai ta lo a ni. Chu rinna chu rinna thi Bible in a tih ang chu a ni ta. A ti a tih nen. A inzawm loh avangin rilru mai a va rinna kha a ni a, a taka innghah ngamna kha a awm lo vang khan, a taka tia tihna awm lo vang khan ral lehlam kha hruai kai theih an ni chuang lo. Chutiang ang rinna chu rinna thi a ni a. Ka unaute u miin rinna ka nei ti mahsela thil ti a neih si loh chuan a tan eng nge sawt ang? Chu chuan chutiang rinna chuan amah a chhandam thei angem ni? Pathian tu pawh i dik chu ka dik ka ring khawp mai ti zuah zuah ila, a dikna ang taka zuk zawmna, a tia zu tihna a awm chuan si loh chuan chu rinna chu thi a lo ni ta a ni. Ramhuai te rinna insawi leh teng. Pathian chu pakhat a ni tih ring mawi ti thai ramhuai te pawn an ring an khur thin asin. Ramhuai te pawh hian Pathian hi an lo ring ve khawp mai a. Lal Isua Krista khawvela lo kal khan kha ramhuai pai nuaia khan Lal Isua Krista lo kal kha ti hian a lo au a ni. Galili ram zawna Garisin mite ram chu an thleng a. Tin, khawmual an chhuahin khuami ramhuai man tuin emaw a rawn tawk a, chumi chu rei tak puan reng reng sin lovin a awm a, inah reng pawh a awm lova thlanah te awm zawk thin. Tin, Isua a hmuh ve leh a au a, a hma a bawk khup a aw ring takin, Isu, Pathian chungnung bera Fapa, kei leh nang enge kan inzawlna awm min ngaisa lul suang che tiin a ngen a, ka ngen a che, a ti. Ramhuai hian Isua Krista hi Pathian Fapa a ni tih a hre chiang khawp a, a hria mai ni loin a ring em em bawk a ni. A ring mai ni loin a hre chiang bawk te pawh han ti ta ila, vanah rei tak an lo inhrawn tawh a ni. Mahse engatinge khur, engatinge hlauh? Isua Krista kha Pathian Fapa a ni tih chu a ring chiang alawm. A hriat pawh a hre chiang alawm. Mahse a khur a ni. Ramhuai te kha an khur a ni, engvang nge kan tih chuan Ramhuaite chuan Pathian a ni tih ring eng ang mah selangin a thu an zawm lo avangin an khur a ni. Isua Krista hi Pathian Fapa a ni tih ka ring. Kraws-ah ka tan a thi tawh a ni tih ka ring i ti ni maithei. Mahse a thu Bible-ina zawm tura min tih hi I zawm duh chuang si lo a nih chuan, chu Pathian i rinna chu ramhuaite rinna nen a inang chiah tihna a ni dawn a ni. Chu rinna chuan van kaina a thlen lo, chhandamna a thlen lo a ni. Chuvangin, Pathian thuawihna leh zawmna tel lova Pathian rinna reng reng a hi ramhuai atanga chhuak rinna tiin Bible-in min zirtir a ni. Amen. Hetiang rinna hi kan do tur a ni. A pathumnaah chuan mihring atanga chhuak rinna a awm ve tlat mai. Chu chu rin thil thu rin tlatna ti ila. A fiahin ka ring. Ka rin dan chuan tih ve tlat mai na hi. Mihringah hian chu chu a chhuak awl em em mai a. Bible-a Pathian thu ai mahin mihring hian chu chu a ngaina zawk fo thin a. Chu chu a ring zawk fo bawk a ni. Chutiang zinga mi pakhat chu Kaina kan tih kha a ni. Kaina rinna. A thawnthu inhriat hnu a nia kan cham rei lo vang a. Rinna-in Abela chuan Kaina ai chuan inthawina tha zawk Pathian hnenah a hlan a. Chumi avang chuan mi fel a ni tih hriattirna a hlawh a. Pathianin a thil pekte kawngah chuan thu a hriattir a. Chumi rin avang chuan ani chuan thi tawh hnuin thu lo a la sawi ta fo va, a ti a. Adama khan fa pahnih a nei a, pakhat chu Kaina a upa zawk, a naupang zawk Abela. An nu leh pa te atangin Pathian thu hriattirna an dawng ve ve a. Engtik ni emaw chuan Pathian Fapa, khawvel chhandamtu tur, tlantu, Redeemer, a lo la kal dawn. Chumi thisen chhuahna a zarah chuan chhandam kan la ni dawn a ni tih zirtirna pek an ni a. Chu chu an ring a nih chuan Beram thisenin an inthawi tur a ni. Abela chuan i he lovin, engmah sawi leh sel nei lovin. Ama ngaihdan leh rin thil thu pakhat mah thawh chhuah pui lovin, a thu hriat ang chiah chu zawmin Beram no a rawn kai a. Tichuan, Beram novin a inthawi a, mi fel chhandam tur a ni ta ringawt mai ni. Amaherawh chu a unaupa Kaina ve thung erawh kha chuan lova mi a rawn la a. Tin, Abela chuan a beram rual zing a piang hmasa ber leh a thau a rawn la a. Lalpa chuan Abela leh thil hlan kha a pawm a, Kaina leh a thil hlan erawh kha a pawm ve ta lo a ni. Kaina biak Pathian leh Abela biak Pathian kha an inang chiah a. Abela pawh a inthawi a, Kaina pawh a inthawi a. Abela pawh a tawngtai a, Kaina pawh a tawngtai. Engmah danglamna awm lo. Mahse Abela rinna chu pawm a ni a, Kaina rinna chu pawm a ni ve ta tlat lo mai a ni. Enge a danglamna? Tlem te danglamna a awm a. Mihring ngaih chuan Enge kaina kha Lalpan a pawm lohna tur bik tih mai tur a ni. A lo a mi a thlai thar tha tha Lalpa tan theihtawp chhuiin a rawn hlan a. Inthawina maicham pawh engkim te rawn chhep ve vek a, maicham te rawn siam ve vek a. Mahse langin Pathianin kaina leh a thil hlan a pawm ve thei miah lo mai a ni. Tiang zawng hian han sawi fiah taila naupang zawk te hriat fiah turin Kaina rilru ah khan kei chu beram vengtu, beram vulhtu pawh ka ni hran pa lem lo bawk a, lo nei mi ka ni a, ka lo atanga ka thlai hi a tha tha tuinai tak tak hi ka rawn hawn veng a, Lalpa hnenah thinlung leh tih tak zeta ka hlan ve phawt chuan Tih tak taka ka tih ve phawt chuan Lalpan a pawm ve tho ang tih ngaihdan, rindan, rin thil thu a nei ta a ni. Mahse chu kaina rin thil thu chu tha awm takin lang mah se, Pathianin a pawm lo va, chhandam a ni ve thei ta lo. Thufing ziak bung 16 te kan chhiar chuan bung 14 ah te mihring ngaia kawng dik ni awm taka lang a tawp thihna ni si a awm. A ti tlat mai. Kaina ngaih chuan kawng dik ni ve tlatin a lang, a thinlung zawng zawngin a hlan ve tlat a. Ama ngaihdana tha ber kha a rawn hlan ve tlat a. Chu chu dik ber khan a ngai ve tlat, a thlamuanpui ve tlat. Mahseng Pathianin kaina leh thil lan a pawm ve ta lo. Chuvangin chhandam a ni ve thei ta lo a ni. Engvang nge niang? Hebrai bungkua chang 22 ah khanin, Tin dan thu zawngin engkim thaw mai hi thisen a tih thianghlimin a awm thin a, thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm si lo. Kaina inthawina ah khan eng anga thlai tha pawh rawn hlan se thisen a awm ve lo. Thisen chhuah lovin sual ngaihdamna a awm lo tih hi Pathian thu a ni. Amen. Sual hi a sual em avangin sual man chu thisen chhuah a thihna kha Pathian a phut tlat a. Chuvangin Isua Krista kraws ah a thi dawn a ni tih min a ring a nih chuan ran thisen khan a inthawi a ngai tlat a ni. Chuvang chuan Kaina hian ran thisen a hman ve lo avangin Pathianin a inthawina a pawm ve ta lo. Lal Sawla rinna pawh hi Kaina rinna nen a inang khawp mai. Lal Sawla chu in mi hriat lar tak a ni, Israel lal hmasa ber. Pathianin a thlarau thianghlim a hriak a thih. A mi Israel te ral laka vawi tam tak chhan chhuaktu atana a lo hman tawh kha a ni a. Pathian chuan Amalek hote bei turin kal la, an thil neih zawng zawng zuah reng reng nei lovin ti boral vek rawh. A hmei a pa leh nausen te hnute hnelai te bawngpa te beram te sanghawng sei te sabengtung te nen ti hlum vek ang che tih hi Pathian hnen atanga a thu hriat chu a ni. Rinna hi hriatna atanga lo awm tur a ni a, chu hriatna chu Pathian thu atanga lo awm tur tih kha Bible-in min hrilh a. Chu ngei chu Saula chuan Pathian thu atangin hriat a lo nei ta a, chu chu a rin tur a chu a ni. Tichuan a va kal a, Amalek mite chu a va bei ta a, a hneh ta pur pur a Pathian thuin a hlim ta lutuk, a lawm ta lutuk khan a tawpah a hote hnenah, E khai kha laia a gak a, an lal ber kha a nung chungin rawn man teh u, an ti ta pek a. Tin Beram thau thau leh Sebawng thau thau kha han zuah ula, a lawmawm em ai Lalpan kan hneh rual lo Amalek ral min hnehsak a. Chuvangin Pathian hnenah lawm thusawina inthawina ka hlan duh a ti ta tlat mai. A va han lawm teh reng em? A hneh rual loh Amalek ral Lalpan a hnehsak avangin a hlim lutuk a ni. Tichuan an lal Agaka leh Beram thau leh Sebawng thau thenkhat a rawn hawn ta. Samuela chuan Sawla, Lalpa thu ang tak khan i va ti em? I va that fai vek em? A ti. E, that fai vek e, ka va that fai vek alawm, a lo ti a. Mahse, ka bengin sebawng bu thawm ka hriat chu khawi ami nge? An ti ta chat mai a zawl nei chuan. E, ka lawm lutuk a, a thau thenkhat kha tlangval ho te ka rawn hawn tir a, Lalpa hnenah lawm thusawina inthawina atan ka hlan dawn asin. A lo ti a ni. A hlim khawp mai. Chhandam hlimna a chang nasa a ni. Mahse Samuela chuan, Lalpa chuan Lalpa thuzawm chu a lawm angin halral thil lan te leh inthawina te lawm em ni? Ngaite inthawina aiin thuawi chu tha zawk a, Beram pathau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni. Helna hi aien thiam sualte nen a inang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thu i duh loh avangin a ni pawhin Lal atana duh tawh bik lo che tih thu hi a lo ni ta. Saul a thu hriat chu A va beidawn thlak dawn em? Lalpan min chhandam ka tih theih rual lo, Amalek ral min hnehsak ka va lawm tak em tia lam duh duh lai chuan hlim em em a lawm thusawi tura inthawi a tum mek lai chuan Lalpan Saula kha a lo duh tawh miah lo mai. Chutiang rinna chuan Pathian hi rin theih a nia aw unaute u. Tin Lalpa thlarau chuan Saula chu a chhuahsan nghal a, Lalpa tirh ramhuaiin a tibuai ta, a thih ni thlengin. A va rapthlak ve! Pathian Thlarau Thianghlim riak thih meuh tawh kha, vawi tam tak hnehna lo chang tawh kha indonah te pawh. Mahse, ama ngaihdan a rin thil thu tha ber nia hriat anga a rin avangin, Chu rinna amah atanga chhuak, mihring atanga ngaihdan lo chhuak a rinna chuan Pathian a ti thin ur ta. Lalpa Thlarau chuan a chhuahsan miah a. Pathian Thlarauna chhuahsan ve leh chuan ramhuai khan a luah ve nghal chat. Unaute u, keimahni hian Thlarau Thianghlim hi a awm lo a nih chuan ramhuai Thlarau in min luah tihna a ni. A rapthlak asin. Chuvang chuan Pathian Thlarau in min luah reng na tur chuan mahni rilru ring maitu chu mi a a ni tih kan chhiar kha hre reng ang che. Ka ngaihdan chuan tih hi lo thawh chhuah pui ve tawh reng reng suh. Bible in a ti, Lalpan a ti tihah chauh i rinna kha nghat ang che. Amen. Mizoram Kristian inti tam ber te hi he Pathian thu rinna ah hian innghat lovin, Kaina rinna te Lalsawla rinna ang rinna ah hian kan innghat nasa lutuk tawh hlawm a. Mahni rin thu, mahni rilru, mahni rin dan kan ring nasa lutuk. Unaute u Saul a thih dan te kha a rapthlak teh a nia. A tawpah amah leh amah kha a intihlum, a khan daih kha a bawh a, a invit hlum a nih kha. Mahni inthat hi chhandam an nih kan ring em? Pathian chhan tur ni sela keini sawi phak loah i dah ang. Mizoram Kristian inti tam tak te hi Pathian ring em em leh thlamuang em em chhandam ni tura inngai hliah hliah thi tur hi kan va tam dawn em tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Mihring rilru atanga dik ber leh tha ber ni awma kan ngaih kan ring ringawt mai thin te hi Setana lawm zawng a ni a, Bible nena inmilem tih ziak Pathian thu atanga lo chhuak a ni em tih kan lo mil ngai reng reng lo. Mi tam berin. Chuvangin he Kraws thuruk puan chhuahna crusade hmangin Pathianin Zoram Kristian mipuite hnenah amah rindan tur dik taka kan rindan puang chhuak turin Zaina hian min ko khawm a ni. Amen. Khaile rinna dik awmzia chu lo en tawh teh ang le. A dik lo zawng rinna chu kan hre thawkhat turah ngai ta ila. Chutichuan rinna chu engvang a lo awm tur nge? Hriatna avangin a lo awm thin a. Hriatna chu khawi atang a lo awm tur nge? Krista thu avangin tih kha in lo chhinchhiah kar dawn nia. Rinna innghahna chu hriatna, hriatna lo to bul chu Pathian thu. Kan rinna reng renga hi eng pawh lo ni se, he Pathian thu, Bible, hriatna atanga lo chawr chhuak a ni em tih hi a pawimawh ber. Kan rinna chu a chak lo viau pawh a ni thei e. Mahse a innghahna hi Pathian thu a nih tlat chuan kan rinna chak leh chak loin awmzia nei lo va, kan rin Pathian thu avangin chhandam kan ni dawn a ni. Amen. A dik lo zawnga ringtute kha chuan rinna kha chak hle mahse an thihpui vek a nih kha. Rinna hi a chak lamah Pathian a teh lo a, a innghahna a dik leh dik loah a teh zawk a ni. Chu chu kan hriat chian a tha khawp mai. Khaile kan kal zel anga Genesis bung hnih atang khan rinna dik leh dik lo inzir leh lawk teng. Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan huana thing tinreng te hi i duh duhin i ei thei e. A chhia leh tha hriatna thing erawh chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la laiin i thi ngei tur a ni tih a hrilh a ni. Chu chu Evi leh Adama ten an thu hriat chu ni a. Chu chu an rin tur chu ni a. Chu chu khawi atanga lo kal nge chu hriatna chu? Pathian hnen atanga lo kal, Pathian thu atanga lo kal chu nia. Chumi chu an thu hriat chu nia, chu chu an rin tur chu ni ta a ni. Tichuan Evi leh Adama te khan chu Pathian thu an hriat a chu an ring ta a. An rin chhung zawng kha chuan Pathian kiangah thlamuang takin an awm reng. Amaherawh chu nikhat chu hlim taka an awm laiin hriatna danglam an hre ta tlat mai ni. Ei mah ula in thi lovang, ei rawh u. Ei mah ula in thi reng reng lovang, ei rawh u tih hi an hre ve ta a. Chu an thil hriat chu khawi atanga lo chhuak nge? Pathian atanga an hriat a ni em? Ni lo. Rulpui tar Diabola hnen atanga an hriat a ni a. Mahse chu chu an ring ve ta tlat mai nih chu mawle. Evi khan ei mi mit la tak ni khan a hre ta tlat mai a. Pathian thu atanga a hriat ni lo, midang hnen atanga a hriat thu chu a ring ve ta tlat a. A rinna chu a thil tiin a han delh kilh ve ta bawk a. Tichuan chu rulpui thu chu a awih ta tlat mai a, Ei mah ila ka thi lovang a. Ka lo fing zawk tak ang a, amah ka lo ang zawk dawn a ni tak ang a tih rinna nen a rinna chu thil tiin a lantir ve ta. A lo va, a ei ta a. A ni leh Evi khan a rin ang takin thei a lo va a ei khan Pathian a inring ang ta em tunge hria? A inring ang em? Pathian kha a inring ang zo chuang reng reng lo. A inring hlum zawk a ni. Thiante u kan thu hriat hi i fimkhur ang u khai. Kan thurin innghahna hi. Kohhran zirtirna nge a nih a? Upa thurochhiah nge a nih a? Lal Isua thusawi Pathian thawkkhuma ziak Bible a innghat tih hi kan finfiah a ngai a ni. Amen. Evi te khan Pathian thu an hriat ang an rin chhung chuan an thi thei lo. Pathian kiangah thlamuang takin an awm a ni. Mahse Pathian thu ni lo an hriata kha an ring ve ta tlat mai a, chu chu an thihpui ta a nih kha. Evi khan Pathian kha a ring em mai a, thei kha ei ta a ni tih la dik angem? A dik angem? A dik lo. Pathian a ring lova a ei a ni zawk a ni. Chuvan rinna lo a tih hi sual a lo ni zel. Aw le, eng pawh rinna lo a tih chu sual a ni tiin Rom bung sawmpalia kan hmu a ni. Hebrai bung 13 atangin rinna chungchang thuawina rinna in lo en teh ang le. In hotu Pathian thu lo hrilhtu te che u chu hre reng ula, an awm dana thil chhuak chu ngaihtuahin an rin dan chu zir rawh u, a ti. An awm dan atangin in hotu mi hmasa rinna avanga fak hlawh tawh te kha Anmahni atang khan rinna hi zir ro min ti avangin rinna a fak hlawh hote rin dan in en lawk teh ang. A hmasa berin Noah. Rinna in Noah chu thil lo lang lang lo te kawng thu ah Pathian hrilh awmin Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tu a, chu chuan in khawvel thiam lo a chantir a, rinna avanga felna awm chu rochungtu a lo ni ta bawk a. Noah kha Pathianin eng nge hrilh? Lawng tuk rawh, tui ka ti let dawn, a ti. Chu chu Noa'n a thu hriat chu ni. Chu chu a rin tur a chu ni. Rinna chu hriatna atangin a lo awm. Chu hriatna chu khawi tanga lo kal nge? Pathian thu atangin a ni. Tichuan Noah chuan a hriat ang tak chuan lawng chu tuk ta mai a. Far thingin lawng i siam tur a ni tih pindan te i siam ang a. I siam dan tur chu lawng dung lam chu tawng 300 chhinchhiah rawh u. A vang lam chu tawng 50 ni sela, a san lam chu tawng 30 ni rawh se. Chu chu Noah-n a hriat chu a ni. Chutiang tak chuan lawng chu a tuk zo ta. Tichuan, lawng a tuk zawh chuan ransa te an lo kal a, amah pawh chhungah a lut a, kan hriat theuh angin tui a let a, humhim a lo ni ta. A rinna avangin, a rin ang takin, Pathian thu a hriat ang takin lawng chu a tuk mai a ni. Engmah belh leh paih a nei lo. Keini chu lo ni ta ila a, kan rin phawt chuan tawng 300 kher kher a ngai lo ang, ka char tin in a daih si lo a, tawng 200 sawm ngaiin ka ti mai dawn Lalpa. Ka tih that ve phawt chuan thinlung zawng zawng ka tih phawt chuan ka cubit phek in a daih hlei nem mawle a, tawng 50 kher a ngai lo ang, li kuain ka ti mai dawn. Tih tak zeta ka tih ve phawt chuan pawm tho ang kan tih duh hmel a ni tiru. Chu chu Mizo rilru hi ni tlat. A kan rin ve phawt chuan a enga pawh hin tih lah a pawi lovang a, kan ti zat zat mai a ni. Noah chuan chutiangin a ti ve lo. A hriat Pathian thu ang thlapin a ti a chhandam a ni, mi fel a vuah a ni. Chutiang bawkin Naamana phar chungchangah lo zir leh ta ila. Suria ram sipai hotu kha nia phar a ni. Tichuan, a chhiahhlawh Israel mi naupangte sala an man te khan, Ka pu chu Israel ramah Lalpa mi zawlnei hnenah va kal sela aw, Lalpan a lo ti, a, zawlnei chuan a lo ti dam mai tur a tiin a hrilh a ni. Kha phar hne, Elisa hnena kal tur khan. Tichuan, a va kal ta a, i ti mai ang, a thawnthu in hriat vek a nih vangin. Mahse, Naamana khan mihring ngaihdan khan nei hmasa leh pek a nih chu. Elisa awmna va thlen chuan a va koh tir a ni, pindan ril a lo awm daih mai a, Lalpa zawl nei Elisa kha. Suria lal Naamana khan a hmu duh che, phar khan tih kha an va hrilh an va ko a. Naaman a lo beisei danah chuan Elisa kha a lo chhuak anga, a phar lai chungah te khan a kut ten then vel anga, an tawngtai sak anga a ti dam dawn emaw a lo ti. Chu. mihring hian rin dan hi kan lo chhep zung zung mai a ni, mak khawp mai. Mahse Pathian thu a hriat chu hetiang hi a lo ni ta. Chu Suria mi hnenah chuan va kal ula, Lalpan heti hian a ti e, Jordan luiah vawi sarih va inhnim sela a dam ang tih hi va hrilh rawh, a lo ti ta. Tichuan a lo kal a, Naamana hnenah chuan, Pathian mi chuan Lalpa thuin Jordan luiah vawi sarih va inhnim la i dam ang a ti che, tih a va hrilh ta a. Naamana chuan eng thu nge hriat? Jordan luiah vawi sarih va inhnim rawh tih hi a thu hriat chu a ni. Chu chu a rin tura chu a ni. Chu chu Pathian thu chu a ni, Lalpa hnen atanga lo kal chu. Mahse ni chuan kan ramah Abana lui te, Parfar lui te, lui dam nuam zawk a awm a. A helai Jordan lui chhengchhe ber kher a, ka zu inhnim chu enge maw tulna ka duh reng reng lo a ti ta tlat mai a ni. Mihring thinlung hi a lo mak em em mai a, rem hi kan lo ruat zut zut mai, tha zawk nia kan riat te hi kan lo sawi zung zung mai. Tichuan Naamana phar chu a dam thei ta lo va. Thinrim zetin a kal ta. Mahse chhiahhlawh chuan, Aw ka pu chu, Pathian mi khan i phar damna turin thil khirh tak tak te ti turin ti ta che sela i ti duh mai awm si a. Jordan luiah vawi sarih va in hnim rawh tih mai te chu a awl viau a ni lawmin le, va in hnim mai la mawle ti reuh a ni. A ni awm mang tak e a ti leh ta. A in lam let a, a ngaihdan chapo tak kha a dah tha ta a, a in lam let ta. Jordan lui chu chhengchhia in tawp zawk pawh ni sela, Pathian thu in Jordan lui a vawi sarih in hnim rawh tih chuan Ka inhnim mai zawk ange tih thinlung a pu thei ta, a inngaitlawm ta a. A thu hriat Pathian thu atanga lo kal chu a awih ta zawk a. Tichuan Jordan luiah chuan a va kal ta tuang tuang a. Tichuanin a va inhnim ta a ni. A ka rin phawt chuan vawi sarih kher kher a ngaih ka ring lo kei chu vawi thumah pawh an tih tak zet a ka hnim chuan pawm tho vang vawi khat vawi hnih vawi thum a dam em vawi thumah khan a dam em dam lo a tih tak zet a kan tih ve phawt chuan vawi sarih kher kher a ngai lo ang vawi li a dam ang vawi li a dam em dam lo vawi ngah pawh dam lo vawi rukah pawh dam lo Vawi rukah te chuan then lai lai te chu rawn dam tan iar uar tawh awm. Pathian thuin enge ti vawi sarih inhnim rawh ti tlat. Vawi sarih chu thuawi takin a ha inhnim ta. Nausen pangtiang maiin a phar chu a lo dam ta. Hallelujah! Damna chu enge ni? Haa. Thuawihna chu khawi tanga lo awm nge? Rinna atangin a ni ti ru. Rinna in Naamana chu phar kha lo dam ta. Rinna chu engah chuan nge lo lan? Rinna chu thuawihna a par chhuak a ni. Amen. Hetiang hian Pathian hi ring a tila unaute u, Zoram hi a fa nuam dawn em? Kan kal zel ang. Jeriko hneh chungchangah khan rinna dik Bible in min zirtir leh a. Jeriko kulh chu Israel ram kan zuk kal khanin kan tlawh hmasak ber chu Jeriko khua a ni a. Jeriko kan han thleng chu thil pahnih ka hre chhuak nghal a, Zakaia leh Hemi kulh an hual chungchang kha. Awle kha Jeriko kulh kha lungpui chang tak mai hian an hung bum mai a, lungrem chang tak mai khanin. Khang hun laia indo miten an ralthuam neih te chu fei leh phaw kha a ni mai a. Khatiang khawpa kulh bang chhah kha chu fei nen ringawta han chhut chhiat chi kha a ni lo reng reng a. Tichuan Pathian hnenah an tawngtai Israel mite chuan eng nge, engtinge kan hneh tak ang tiin Pathian hnen atangin hriatna rin tur a lo thleng ta. Chu chu hei hi ni, Josua hnenah Lalpa thu lo thleng chu, Jeriko kulh kha vawi sarih kal hual tur a ni. Nitin vawi khat an va hual ang. Ni sarih an hual anga, an ni sarihna vawi sarih an hual ang a ti. Chutah mai chuan a la tawk lo va, puithiam ten bawm zawnin hma an hruai anga, tawtawrawt an ham ang a ni sarihna. Beram paki an ham bawk tur a ni. Tichuan Jeriko kul chu chim mai dawn alawm tih hi Pathian thu atanga an hriat chu ni ta. Chu chu an rin tur chu ni. Rinna chu hriatna atangin a lo kal a, chu hriatna chu Pathian thu atangin a lo kal. Tichuan, an va kal hual ta a, a thawnthu in hre vek a. A ni sarihna vawi sarih an kal hual a, a chim ta em? La chim lo. Engatinge la chim lo? Pathian thu a la famkim lo. Puithiam ten bawm zawnin hma an hruai a, Tawtawrawt an han ham a, Beram pakin an han ham leh ta. Chu veleh chuan Jeriko kulh chu a chim ta rum rum mai a ni. Hallelujah! Mihring ngaia thil tih theih rual lo chu, chu thil ho te avang chuan a lo chim ta a. Jeriko kulh chu an la ta, Jeriko khua chu an hneh ta a ni. Keini ho hi ni ve ta ila, a kei chu a hmun a khatia vawi sarih va kal hual kher kha ngaiin ka ring lo. Thinlungin rinna in awm hmun atang hian vawi sarih hi ngaihtuah chhuak mai ila kan tih duh hmel a ni. Rilruin vawi sarih in tih hian va kal mai mai ila, a tak tak hetia va kal hual kher ngai em men leh a kan tih duh hmel a ni. Mizo Kristian te thuvuak thlak dan kan ngaihthlak thin hian. Mahse Pathian ringtu an rin dan chu zir rawh u tia min kawhhmuh te hian Pathian an rin dan hi an ring tak tak a, a thu ang tak hian an nunpui zel a ni. Chutah chiah chuan thil tih theihna pawh a lo thleng thin a ni. Rahabi chungchang kha lo en leh ta ila. Rahabi kha in hria ti ru, a tawntu kha in hre vek tawh. He Jeriko kulin rawn tih chhiat hunah ka chungah zahngaihna in lantir ve dawn lawm ni tiin a chah ta, a ngen ta a nih kha. Anni chuan, Ngaite he rama kan lo luh hian he la sen hi i mithlakna tukverhah hian lo ṭawn bet ang che. Tin, inchhungah i hnenah i pa te leh i nu te, i nau te leh i pa chhungte zawng zawng chu hruai lut vek ang che tiin thu an tiam ve ta a ni. Enge rin tura chu la sen i tukverhah lo zar ang che, chu te chu Rahabi thu hriat chu ni a, Pathian mite hnen atangin chu chu a rin tura chu ni. A, la sen kha lo zar rawn ti takna ka bedsheet var hi tha zawk ang. Ti tak taka ka zar ve phawt chuan keini ho chu ni la kha kha kan tih dan tur niin a lang Mizo fate hian. Mahse Rahabi kha chuan la sen a lo zar a ni. Jeriko kul an tih chim khan la sen inzarna in kha khawih chhiat a phal lo Joshua khan. A chhunga awmte zawng zawng nen humhim an ni a. Tichuan he Rahabi rin avanga felna lo dawngtu hi nawhchi zuar mah ni se Lal Isua thlahtute zingah Pathianin a ruat ta. Hallelujah! Rin avanga felna kan tih awmzia hi hei hi a ni. Simple te a ni, mawl te a ni. Pathian thu zu awih mai te thinlung hi Pathian hian a lawm em em a. Inthawina ai pawhin thu awih hi a ngaina zawk a, chu chu rinna rah a nih avangin. Chuvangin rinna dik chu enge lo ni ta? Bible thu ti hian Pathian a rawn inpuan chhuahna chu kan hnenah hei hi a lo ni ta. Tumah hi awrawlin hriat theih tawngkam ri lung lungin Pathianin min rawn be tawh lo va. Hmaichhana Mosia a bia ang khan min be tawh lo va. He a thu thianghlim Bible hmang hian min rawn be ta a. Tah hian a duh zawng a ziak a, a duh loh zawng a ziak bawk a. Tih tur te a ziak a, tih loh tur te tah hian min hrilh bawk a ni. Hemi kan chhiar hian Pathian aw kan hre thin a, Pathianin he thu hmang hian kan hnenah thu a rawn sawi thin a ni. Mahse mi tam tak chuan heta Bible-a Pathian thu inziak ai hian Kan Kohhranin emaw kan Pawlin emaw kan lo tih than dan, kan lo practice thurochhia, tradition-a kha kan lo ngaisang zawk fo thin a. A dik chu dik khawp mai a Bible-ah chuan mahse a kan ti hlawi hlawi zel a. A dik a nih chuan ka zawm ang tih mai ai khan a ngai kher lo vang, kan tih that ve phawt chuan a pawm ve tho vang kan ti thin a ni. Upa tam tak te pawh hian a dik chu a dik khawp mai a inthusawi hi chu mahsela a heti kher lo pawh hian ti ila chhandam kan ni ve tho ang tih chu kan ring a nih hi maw an ti dup dup a. Mahse hi Pathianin a ngai thei lo. Kan Pathian chu Lalte Lal Hotute Hotu, King of Kings, Lord of Lords a ni a. Heng universe zawng zawng hi ama siam a ni a. Naktuk khawdur turah leh khaw tha turah nisa turah tumah min rawn lo. Ama thuin a ti vek. Ama thuin engkim a rel. Awi ro u, hei hi zawm ro u, hei hi ti ro u a tih chu kan ti mai tur a ni. A, Bible-ah chuan ni sarih ni chu tia mahse kei chu ka ngaihdan chuan eng ni pawh hi ser ila a pawi hi kan ti lo mai mai khawp a, an ti ringawt zel a. Eng ni pawh ser turin Bible hian khawiah nge thu min pek? Ni ruk chhungin in thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlh ni a ni, a ti ngawih ngawih a. Lei leh van siamtu hi kan Pathian a ni kan ti a nih si chuan a thu hi han hnial ngam tur a mi kan ni ang. A ni sarih ni kher kher hi ngaiin ka ring lo, eng ni pawh hi ser ila tih hi kaina tawng a ni a. Ka tih that ve phawt chuan a pawm ve tho vang, eng ni ah pawh chawl ila tih hi kaina tawng kau chheh kha a ni. Mihring thinlung atanga lo chhuak a ni chu chu. Pathian rinna ni tawh lovin Pathian dodalna, mahni ngaihdan rin tlatna a ni a. Chuvangin kan thu chhiarah khan mahni rilru ring maitu chu mi a ni a ti. Bible lo en leh ta ila John-a thawn khat bung li, eh bung nih chang li chang nga. A thupek te pawm si lovin amah ka hria titu chu mi dawt thei a ni. Thutak amah a awm lo, a ti a. Tu pawh a thu pawm erawh chu amah chuan Pathian hmangaihna famkim takzet tawh a ni, a ti. Awle sawi tur a tam hle mai, rinna kan tihah hian enge ni hmangaihna chu hei hi hmangaihna a ni ama thupek ang zel a kan awm hi. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni. Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang, a ti a. Mosian thlalerah dar rul a khai kang a tu pawh ring apiang an dam ang a ti a. Chutiang bawkin a en apiang an dam ang a, chutiang bawkin mihring fapa hi khai kanin a awm ang a, tu pawh amah ring apiang amah avangin chatuan nun an neihna turin a ti a. Rul chukna mi na chuk Israel mipui dam lo te khan Mosiana dar rul lem a khai kana kha tian han en khan an dam ta mai zel a, chu chu rinna tehkhin nan a lo hmang a. Mahse thil mak tak mai chu hei han en teu lem hi. Thenkhatna em em rul chukna te kha ti hian an awm a. Enteh saw i thian ten rul khan dar rul lem khan en a, an dam miah miah mai en ve rawn tih te khan ti hian zu hawi lui tlat a. Mihring thinlung hi a mak lutuk a ni. Pathian thu han awih mai hi kan hria chu chu Setana bum kan ni tihna a ni. Chutiangin Isua Krista Kraws-ah kan tan a thi a, amah ring apiang an dam, zeng an rawn zawn pawh kha rinna-in Isua nen an rawn hruai a, a lo ngaidam a, damna a lo chang a ni. An rinzia lo hmuhin, Mihring i sualte ngaidam a ni tawh, tho la, i khum la la inah kal rawh, a ti. Isua Krista aw chu hriat ve leh he zeng hian thawh a tum nghal a, a tum rual rualin a dam nghal tawp. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bethesda dil ah in kum 38 zet damlo dam beisei a lo awm a. Tui a phul ve leh zuang tha turin amah dah tu nei ve si lovin, Isuan a hmuak khawngaih lutuk a tih dam i duh em? a ti. Lalpa, tumah min dah tu ka nei ve lo, tui phone chhungin midangin min kal khalh zel a ti. Isuan a khawngaih lutuk a tichuanin, Tho rawh i khum la la inah kal rawh tiin a ngaidam ta, a sualte ngaihdam a nih tur hrilh a, a lo dam ta a ni. Rinna hi damna a ni. Hallelujah! Lalpa min ti dam phawt la, ka zeng si a, ka tho thei hlei nem, mi tih dam hunah ka tho ang a ti lo. Tho rawh, i khum la la inah kal rawh tih khan tumna nen rinna nen a lo ding chhuak a, a dam nghal a ni. Chu chu rinna a ni. Zainain Pathian thuin a sawi apiang kha awi mai la, ring mai la, zawm mai la, tah chuan nunna awm a, tah chuan mi fel a vuah i ni mai dawn a ni. Umm. Tum kha chu Solomona hnenah hian a fin leh fin lo fiah turin an lo kal a, dawi khawivah pahnih an rawn keng a ni. An han chhuah ta le, an thlawk dun ta rial rial mai a. Solomona hnenah, Khawi zawk nge khawivah tak, khawi zawk nge khawivah lem hre rawh le, i fing an ti bawk a, kan challenge che ni an rawn ti, tih mualpho an tum a ni. Solomona chuan an thlir a, an thlawk tawn rial rial a, a in ang nasa mai si khawivah lem leh khawivah tak kha hriat hran thei a ni lo. Mahse Solomona chuan a hote hnenah khanin, Kawmchara khuaithlar saw va la teh u ti. Khuaithlar chu va lak tir ta a. Khaileng khuai khan chhuah leh teh u le an ti a, an chhuah leh ta a. An chhuah leh chuan khawivah tak chuan rim a rawn hre ta. Khuaithlara chu a rawn fut a chat mai. Solomona chuan, Hei ngei hi khawivah dik tak a ni a, pakhat kha chu rim hrek lo a thlawk mai mai boruak khan. Kha kha lem a ni ti ta. Solomona finna kha an rin aina lo nasa tih an hriat khan an zak em em a ni. Helai hian tehkhin thu ka han lak chhuah duh chu, Zona Bungria chang 47 ah khawivah tak leh tak lo hriatna i lo chhiar rual ang. Pathian hnena chhuak chuan Pathian thu a pawm thin. Hemi avang hian in pawm lo a ni, Pathian hnena chhuak in ni lo avangin. Amen. Mi nen hian inhnial inhnial vak vak a ngai lo. Pathian thu dik kan hrilh a, chawlhni dik ten hre tawh a, thusawm pek a ral thei lo tih te pawn hria a. Chu aia Bible a awm lo zawk Kohhran inzirtirna te an lo zawm zel duh a nih chuan Pathian a chhuak an ni lo tihna a ni zawk. Khawivah tak an lo ni lo, a lem mai mai an lo ni tihna a ni. Pathian hnena chhuak dik tak Thlarau Thianghlim hrin piangthar dik tak chuan Pathian thu chauh an pawm thin. Hallelujah! Chuvangin zainah hian Pathian thu chauh pawm thin Kristian kan nih hi va hun ta em? Pi pute thuro chhia kha leh chen kan pawlin an lo tih dan tih vang mai mai a Bible rap bet a a dik lo zawk tan tlat nihna hi Setana bumna a lo ni. Rinna avanga khawiin chhandam tur kan ni a, rin lohna avangin kan boral dawn tih hi zainah hian kan hriat ka duh a. Chuvangin, nangni nang atan nge ka thu zawm si lova Lalpa, Lalpa min tih thin? Luka bungruk chang 46 ah Lal Isuan a sawi a. Chuvangin, Hebrai ziak bung bunga changkuah khan, Tichuan tih that famkim a lo awmin, a thu awi zawng zawng te tan chatuana chhandamna bulpui a lo ni ta, a ti. Tute tan nge chhandamna hi? A thu awitute tan a ni. Tuten nge thu awi thin? Isua ringtuten an awi thin. Amaherawh chu Isua ka ring ti ve ringawt khawivah lem ho kha chuan Bible a ziak lo ang pawh hian an hlim tho. A ziak lo angin kal mahse an hlim tho. Maherawh chu Bible in a rinna min zirtir a hi chu Lal Isua Krista hmingin baptisma chang ro tih chuan Isua hminga baptisma chan mai tur a ni. Chu baptisma chu eng nge kan tih chuan tui a hnim phum tihna mai kha a ni a. A hnim phum kher lo pawhin a thlawr pawhin kei chu pawi ka ti chuang lo. Puanzar hnuai kal pawi pawi ka ti chuang lo. Han tih luih hram a kha Pathian aia indah chung nunna a ni a. Pathian dodalna tawngkam a nih avangin Pathian a lawm ngai lo. Chuvangin a thu awi zawng zawng te tan chauh a ni chhandamna a lo nihna chhan hi. Chu chu zainah hian kan hriat ka duh. Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu vanram ah an lut lo vang a, ka Pa vana mi duh zawng titute chauh an lut ang. Chuvangin zainah hian he kraws thuruk puan chhuahna hian Pawl ram a thliar lo a, tu pawl mah a thliar lo va. Amaherawh chu duh ber chu eng mi pawh ni rawh. Bible ang taka Pathian thu ang taka amah ringtu ni turin a sawm che a ni. He khawvel hian zirtirna dik lo thlipui a leng vel mek a. Chuvangin hringmi hnam zetin te a nuai vel. Thlarau sang tam tak an liam mek a ni tunah hian. Chumi ni vang chuan zirtirna dik tak nena inhmeh thu sawi la. I naupan te te ta chhandamna hmu khawpa tifing thei che lehkha thianghlim a tih chu he Bible hi. He Pathian thu thianghlim ang taka Isua Krista hi ringtu ni turin Zainai hian kan zavaiin Pathianin mal min sawm theuh rawh se.